clear tu te kan lo len le ta voin hi August ni som pakua ani a ti chuan tuna kan thlir mek hi kan so thing mun bok kha ani a tun tum kan video a chuan i tuisen man dan kha ron tilang te ron ti thale te chiang dewin video masalam te delete to sia ti kha request atam em awangin voin chu tuisen chungchang bik kha content kanon siam le don ani ti chuan kan soi masak du chu heng kanon soi turte kan han soi te le kan soi mek te po aniang tongkau che diktok lo alo om palani chuan in mi hriat thim na kan dil masadu chewa ti chuan comment lama te po chu ting zong jok chuan soi tur ani e chu ti jok tur chuan ni lo mo han ti te po kha ron thlen hre lo ula in siam that ngai omna lai lai te kha chuan in siam tha thei tur khan in kan lo in buat sei reng ani ti te kha kan soi du a ti chuan tuna kan thlir mek hi soitak ang khan ka so thing mun lulam ani a lai bor tak hi chu mau mun atla ve dewa chu ti role ro chuan alen vek thoin so thing hi kan dinga kan din lai kha chuanin leite ala chara wangin a che chu hrom ang renga maro chu hei a thaviu thawani chu ti role ro chuan mau mun to pai ro chuanin alen a ling tur chuan a har sat ve deu chu kan ringa mau mun a thave thawem ti min han zot te tan khan kan soi kai lok ani chu ti chuan hei ka so thing mun hi kan muang hian tun le tun a chuan a hna te po ala hring tha a ala hring hlar vekani heng lai hi anoi dewa a chi kha tin anoi deu ba ka lin tlai na lam hi kha ani ve deu boka ti chuan ala noi dewa tlem chuan hei hetia kan muang hian heng lai te hi chu mau mun a po a lei thalai ani a tin kan mu jong jong hi mau mun ani vek chuang lova khulaya helaya helai super nipple grass kan hanti helai borvel hi chu mau mun kai to lova so thing te po fit thum don fit li don te po ani ti chuan hei kan muang hian pathian khonga ina zara kan so thing hi a hna eng le na han soi tur hi a om lo tuk nia ka nga ya video ka siam ha hian kan kalkual thok phota hoilai nge focus chiang nalai langsar deu te a omem ti kha kan en masa maro chu ting chu ka mulova ti chuan a thupuya khan lut ta ila tuisen ka man dan kim chang shedu khatam tak kan oma komena po kan soingun to a maro chu kan in zot bang chung lova kan in fil bang chung hek lova video shan pa hi han siam le top kan tum ani ti chuan ka tuisen man dan hi hei eti hian so thing hi alana mi lawa hetia kan mu ang hian ka man chan ber chu nikuma khan kan khuwa purodika kan timaya a so thing mun te pokaron vlog to kha pudikan mithiam scientist kvk mithiam te le agriculture mithiam te arona ti chuan tuisen na thole thatna vel kha azot chuak ta amaro chuan ni chuan huan thlai en kol nan chuan a that lo an hriat lo thu le nat na hrik bacteria ta na lo om zia le bacteria a then fai hne zia te chu an lo hril thawa maro chu thlai hmuna mang tur ro chuan an chaw bik lawani chu idea chu padika chuan an hmangta a that pui ta hle ni in in soya ti chuan kai ni pon kan han hmanga a hmang hmasatua chuan mal soma kan timai kan nau mal soma ani pon a hmanga tha ti awang kha kan hmang zui ve ta ani a ni in thumin kan hmang ani ber chu ti chuan kan han man chan ber chu hei helai bora hian han mu mai tur cheu kan zonga awang riu maya maro chu helai bora hian hei ti hian so thing hi a hna de that thilo om ta heng hi kan soita fortune ang khan bacteria thrik ina a yani ta ni chu kha tuisen khan aveng ani tuna po hian hei ta hianin khola te chon anila hrik enge moza kan hmuk ring chu tiang vel chu ni a
chu tiang tha nan le chu tiang ven nan chuan tuisen chu kan han mang ta ni a tuisen gram som ni kha 2 liter som paruka kan pola ti chuan so thing mun pum pui chu kan kap ta kan veng ta a na lo kang to le lo na to lo de chet mo lo rau to angchi alo om po khan khan avadam puye chu kan ti ho love ei kan huang hian heng te po ti hian ade chet kan han ka pa an kal bel lawani a om bel ei lo reng kan ka nu khan kan ka la ya om ang khan at to plan makani chu tuisen kan fak em chan le tha kan ti chan anita a so thing hi a na a hrisel chuan akung a hrisela a na a hrisel lo chuan akung a hrisel theilawani chu wang chuan a poimo ber chu a boro khib lu na a cho thasiam tu a na hi a hrisel masak nge nga ya a na a hrisel lo chuan so thing a hrisel theilo ti te kha kan zep tel duwa ti chuan tuisen chu eng ti ka nge I man ti na kha zo na lo om le theita a tuisen hi kan man hun hi ein ang lova atlang pui thu in keima hi chuan na pui aron chua zo tho khata mo ti a hian ka manga ti chuan ka kap non le to chuang hlei lova ka du dan chuan heti hian hei tuna kan huang hian he tuisen ina ka ven jeka ni a na le engemo khati ang ata mani mo han ti tur kha kala nei lova chumi ni wang chuan insecticide engemo ber hian a ming tak chu kala soi theilo kala in chiar zau ve zela thati apui atama mi in ka that pui an ti le ka that pui lo an ti hi a in zat deuh thuak thina wang hian in a mang to te kan zot kul chara khang zinga tha an ti tamber kha ka mang ve leang ti te chuan ril ru kan siama ti chuan hei a hring lap reng main heng hi nat nai na la bo lawani tuisen kha atam ven na ani ngor lova kan soi om zia chuan khang a hna na tur mo nat na hrikin bacteria ina alo ei chhiat mek a chota sim na konga lo ti boi tu a hna lo ei na tu ti hlum nan le a ven nan khan kan hmang ani mai ta chu tuisen ka man dan chu anita a soitak ang khan gram som ni kha 2 liter som paruka ka pola ti chuan so thing mun pum pui khan a hna na kher lo po kha a hna hrim so thing hrim kha chu ka kap ta ani ti kha kan soi ni ta ang se ti chuan hela hianin han entir tu chau kanaya tuisenin ka kapa hela hi pithiam dat na moni o ti kha ka ring helani atira chuan ani chu ka ti dot chuang lawa ma se a hna om dan kha aro ang thot boxia hi enge motak chu ni nga ka tia tuisen khan hei helaya hian a hna hi hei a eng deuh bi kani arau na bi akang nai tiang eng hi tuisen ka wanga kang ani lova heti hian om sa ni ti chuan ka ngai thalo khan akung hne lut tu ka kap chung khan helai abula hian hei apeng chu chol lo reng kan hu thiam mo apeng om reng khu hei peng mo apeng hi om renga hne lut tukin abula hian ka chil ta ni heng hi chu bi kana ti thiam na te khalo kai ve palang ti ka hlo wang khan ma se mak tak main ka video ma salama pong ka tar lang to hei angai hian a omani a hna azik thara chu zela apeng reng boka ti chuan hei helai bora te mai hian ani adar ni alova heng hi mo putur dang ka hri lo tu na chong keima chon dam doi dang ka man miau lo wangin tuisen bokha ka mo puni tuisen khan khatiang khan kap lo taila chu darve thei reng ani a heng nat na hi chu tuisen kan fak em na keima na ka ton keima na ka mu keima na a practical ka ti ani awangin kan fak le hlakanga ti chuan hei helai tang poi kan han thiranga so thing te chu I za him lo ti hi chu I hriat turani za thai reng him tir tum turani lawa a thei bik lawa ti chuan hei kan mu thiam mo helai ka kut mor vela khon chete a hna rau eng om ve a hna kang khung khu chu tuisena ka ven uluk to ania ka ngai thani akalin ka hrelawa adar in ka hrelawa hei ti hian a hring hlap
reng maya so thing mun pum pui hi chu tuition result ka video la mulo tele muto te request comment request kanon chan thei dan chuni ta sela hei ti hian a peng hi chol lo ni a hna na lai deuh nia ka hriat kan ka te po chu kan soile du pakhat chu heng tuition hi khai en kol na tur ani lawa kan ti to kha maro chu khai en kol nan kan han mang chin ani a ke mani hin ti chuan ni then khat te phei chuan a waiting period point thasi lawa in mang wak ringota a hlo om thei ani ti te ani a ni khalai kha chu tu ma kan hnial lo mi thiam te po kan hnial chuang lo maro chu insecticide kan man tam tak po waiting period nei ve kan ni a so thing te chu dik tak te chuan in tuna hian kan kap ta august ni som pakua kan kapa november tha so thing tunge chau ngai mo khani khathum nu atu man so thing kan ei ngai hlenan akum le kan ngak tlang pui ni so thing sal tur chuan kum khat don march tha so thing kan lin hian march april vela are tom chawa chuta chung kan chau chawani chu wang chuan a waiting period kha chu engpo lo ni se hi so thing bi ka khai danga chuan ka soilo so thing bi ka chuan a hla om phakin kan ring lo ve dewa tin youtube le internet engemo a website thang khan han en ula tuition experiment an nei na te po han en ula sangha dila te sangha ate po niang chu tuiti thiang lim nan te po a then hi chuan da kar som ni le pali atanga li riat tal nga turani te antia tin tuition an han mana a film ka khi chuan tuition kan leya tui aron film ka to hi chuan a in ngamani te antia ni chu tiang khop chuan a waiting period chu experiment nei tam tak te pon youtube ate pon nang mani in lo sar veta ula anon tar lang thina ni ti te kha kan soi duwa chu ti ruale ro chuan heng chemical shim insecticide te pon yang chu hi chu ti ei zung chi ani lo ti kha kan hre tanga ya ridomil ani emo nuvan ani emo rogo mo blue bordeaux po lo ni se a hla om vek waiting period nei vek ani wangin kan man rengin eile intur ei man mo thila chuan manglo theila kan lo manglo theilo ani po in kan nei le intur kha tlang pui tho in ni som ni thi chu liam nge se du thu samani ti te kha kan zet ve jok du a ti chuan tuition hi awang ang reng to then khata chuan a to boka a mrp lo de te pon kan shala khalai kha chuan engma soi phak kan nei lawa a dor kai tu te le azur tu te le a lei tu te anin dor thei kha chuan in khalai kha chu kan ba soi phak om lo chu ti role ro chuan kut na thok tu ten kan lo hlok puya customer te po nga pha a kut na thok tu te ina inzaran lo zo thei kha kan du sak chewa chu tiang che chuan a ret a po khongai takin mrp ba kha chu min han leitir lo tur khan kan cha lom du chewatin tuition hi awang kan tia ni adike aizola te po awang to ni chu ti rual ro chuan heng tuition hi alo wang ani chuan riki te ang kan man mo to box hi a dorami kan ngak man lo ani chuan amazon ate flipkart ate atamani ti kha kan soidua chu ti rual ro chuan amazon le flipkart vela an zor hi chu apek te hi danga bottle ten an zuara apek te pon an zur thawa khang kha chu a chunga om khain ang vek thawani ti te kha kan soitel vele duwa a mrp ro chu a tau dewang a bom adan chuan gram som kha som thum ani chuan gram za te kha chu som thum a lei tum chi ani chung lo ani ti te kha kan soitel vele du mai ni ti chuan kan video te a thui du tuk lo nan a top lam kan hnai tonga tuition content bi hrim ani wangin tun tum kan video a chuan tuition chi kha kan ron thur ani a ti hian next video a chuan comment tamber request tamber so thing mun nim mi lawa en kol dan kha kim chang takin atir te tangin min han hril te ti kha comment ka video zong comment a hian za zela somsari panga vel hian nim mi lawa ka so thing mun en kol dan hi request on to wangin tuna I video thir mek zo a hian so thing mun nim lawa ka en kol dan toy te karon post le don ani
ole ti chuan hei helai hian mun khata hian helai tuna kan hmu mek hi kau hran pual tura ka so thing kham hran ani a ti chuan among buk lai dewa khuan hei helai ka kut mor zon vel helai bor vel khu a eng ani a hna eng hemi bul toi eng ang khani lovin a hna kang eng ani a khu tuisen khan ka phu vaka ne dewin akung le a hna a zong hi lei se china ti chuan khu hnai te akan zu en chinanga a darem dar lovim ti te kha kan zu zir chiang le zoi don ani tuisen na tho chu enge ni reng ti te po kha alang thei tura ngai la thawme ole ti chuan hei a hmuna kan zukal chila hei hi ka video ma sa po khan ka soi to mai theya helai bor te hi avai vai hi ni lova len thum len level hi hemi len mo ti ang len ka soyom je ni chu so thing len phei len thum len level hi atir khana hna hi akang ve dewani hi a ka ti a ti chuan ka mai man lo wangin ka mai saklu tuk lova maro chu anata na riu mai ka ti a tuisen khan ka zukap ta a ti chuan tuisen ka hlimpon he tiang tho hi ni a hei hi nat na shikina a yani a hengte pon ni veka ta hian hi nat na shik enge mozat amak ta doi aniang chu a omani helai hian chu ka lo chuan ro tuitla ate thi tho ate ei mani mishing na kan palte khan adar ta na danga kaya na hi anti che me mayang hian an chotha siam na konga hi a na a e che chuan so thinga effect anaya alo ro zela akunga effect phaya kunga atoya chu pithiam nat na te bacteria nat na te khan lo bom thuya ti chuan so thinga lo tam zu thina ni abul bera chuan na hi poimo ni ti chuan tuisen chu ka kap ta ne lutuk tak main maro chu adam hau lawani tuisen ka khan hei aro rengani ma se ngatinge tuisen adam silo I kareng inti thaya tuisen hian avengani keimani mudana hi chuan tuisen kha kap lo le chu helai hi chu aro vek to ka ringa atu khial to ka ringa ni azik a tharenga hei hengte po hei anna arawa azik roi chu hei a hring hlap vekani azik khi thaveka a so thinga peng a chol mi lo boka kanan en hnai dewanga so thing peng hi hei a peng hi a chol lo reng hei a pen bel ring mai ni hi hengte po hei anat nu peng ania so thing peng hi adang lam ei lawa chu wang chuan tuisen hi faklo thei lo ning ka hria tuisen ina a peng hi ati tam ni lovin hei ante u hei ti hian heng te po a peng le kani a hei kan mu ang hian heng te po na lai kha ni hei azi ka hring tha a na noi lam po hei a la tha ve kani ti chuan heng hi tuisen ka wang khan ti hian a mun nga ya an la om thapani chu tuisen result kan han ti lan le thei chu ni ta se aba khi chu ka so thing huna hian a om lawani hetiang hi heng te hi chu hei atira om ang vekani hei ka nuwa a om bel ei lo ti hi kan soi chiang fak duwa ti chuan kan rin le lai deuh pithiam nat na ning a ti a kan rin le lai deuh kha chu hetiang na lai le na eng dewa kha chuanin abul a so thing ron chor chuana mo khang lai hu zui khop khan ka kap tel thina ni ti ta kha kan soi tel vele du mai ani video te lo tang kai pui ve ni chuan khong ai takin like le subscribe min lo ti sak le la comment te ron nu chiala a thei ang kan in chang zelanga ti chuan heng kan video te keimani na kan ton share kan ron post te hi nangma ang boka keima ang boka kut thok tu ten an lo tang kai ve thei mil ma na ti ril rupu in khong ai taka zau theng beramin han share dar sak le tur khan kan ngin le bok cheu ani khong ai takin ka video te ka channel te min lo subscribe zel tur le like comment te hatam thayang min lo nu chi sak zel tur khan in zawa in thinlung takin kan som nan le cheu ole khati jong khatu sen chanchin kan tar lan thei chu ni se comment lama soi mai le engem ho omani chuan kan in chang thei tur anga yang
zawain mang tha le vekule